chu Redmi Note 9 Pro Qualcomm Snapdragon 720G Hawn na kan nei do na aman hi MRP a chuan sing khat sang ni zakwa sangko pakwa lo da chuan ai hi var ania a camera hi camera pali omin 48 megapixel hi main sensor ber ni tam 8MP 5 megapixel la 2 megapixel no da battery hin lo tilian to em sanga lai no da to ni tu na no hongang na sabar chuan box te ta hin enge om sim ejector tu lo ma na chok sim simang nak chok pakhat na chuan cover ai user guide cover hi a eng du chi jelly case rubber chi chuan tuna a phone moi khop mai var headline ber hi 48 chunita power button fingerprint sensor ni ngal ni chuan hei volume down volume up tlai sim card thun na tan secondary noise cancellation tiang kha da chuan hetlai hian infrared hei infrared kan thia thiam dan tu chuan remote ate man thei ta ni ama chuan bluetooth ang deuh khan thil in thon an mang thina chuan hnuaiah type C charging speaker mic le 3.5 jack lo da boka sim card thunai kan hong headlight te hian in rubber an lo da ve a tui lu ve na ten tia than kha chuan in sim 1 sim 2 le memory card dual sim support em ti kha ngai to lo tuna kan lo on chinang camera hi tla hian dot notch ang dewin no ti bil kal to a chuan chit le tu pakhat chu a hma le a hnung le hemi a camera hian Gorilla Glass 5 lo mang vek 6.67 inch 48 megapixel 4 and 6 GB RAM Snapdragon 720G battery sangale somni Gorilla Glass 5 UFS 2.1 storage Android 10 MIUI 11 16 megapixel front camera kan set up zota chuan camera hi plan lo dekera hi MIUI 11 in lo tuam sa Android 10 Android Q anti kani a camera kan lo tesang
zoom mà đó khớp này heng hoi camera sample kan an la khau chu ni ta hei room chunga mi ani ha ivan tuna mi promote la kan ya chuanin promote a hian tle min sen deuh leka hei portrait mode la